Awle kha tam tak chuan lo hmung a ka thil rawn post ami pu vana chanchin chungchang vela ah chanchin kim chang hriat kan duh avangin hei an inah vawiin chu ka va kal a amah nen hei vawiinah hianin hmaichhanah kan inkawm dawn a amaherawhchu ah video te a han inlak kha a remchan loh avangin tihian voice recording kan rawn ti dawn a ni a. A nat dan mak tak mai hi hei ram hrui lak atanga hetiang a awm chho a ni tih te kha kan hria a heng te hi ah ama kang ngei atangin hriat kan tum dawn a ni. Tichuanin hei an ni hi ah a ram kalpui pa te inhnuai kha ti hian an luah a tihian chhungkaw pa ber a ni a eizawngtu ber kha ti hian a awm ta a ni a ah nakinah a sawi te pawh kan sawi tho a. Kar lehlamah te hian hei a kut zung te u hi tan leh ngai kha khang te kha a ni a an harsa ve em em mai a khami vang khanin ih kha ka rawn post ah khanin lo hmawng a tam tak chuanin ih tanpui theihna tlem tal te a lo dawn phah ve kha ka lo beisei pui avang khanin ah kan keimah thu tawp a han tih tlang kha ka hreh deuh vang khan ka ka rawn rawn cheu a chuvang chuanin a ka rawn ti tlang ta a ni a. Chuanin ah comment ah hian ah g pay na tur te ka rawn pin ang a tichuan chu bakah ih a video ah hianin ah g pay na number te kha ka rawn dang a khawngaih takin a thei hram chuanin ah tlem te pawh ni se ah cheng sawm ang lek te pawh kha lo ni ta se ah inkhawngaihna ka rawn dil pui ve tawp mai a. Ah engpawh ni se kha chu in thu thu ni se tunah ah amah nena kan inkawm te ngaithla phawt ila tichuan in ngaihdan te ah lo siam ve ta ula a tha nge. Awle Pu Vana i hun hlu tak te min lo pe a chungah lawmthu kan sawi aw. Aw keipawh ka lawm e. Awle tichuanin hei tunah hianin chhungkua hi engzat nge in nia member engzat nge tuna inah hian cheng mek chu tikhan a hmasa min hrilh thei ang em? Aw tunah hianin pali kan cheng rih a ni. Chhungkaw pali ah chhungkua kan tih member pali an awm ta tichuanin nia kan point ah lut chho mai la kha lampang kha chu ah ah ti lutuk lo ta ila tichuan tuna i nat dan mak deuh mai hi hei hmanah khan kan lo hre thin a ah ilo dam fel tawng chu kan tih laiin marawh chu hei kut lampang te tan belh ngai ten alo awm ni tih te kan hria pawi khawp mai a tichuanin. Hemi i nat dan chungchang hrui nena inkaihhnawih chungchang hi ah eng nge a bul thum te atang khanin min hrilh theih chuanin khami kha ah hriat a chak awm em mai a bul thum te atang khanin hmanhmawh lo in hrilh teh. Umm awle umm sanghnih sawm paruk January a ni leh thla ah a ni tak te kha chu ka hre thei mai tawh lo a hun te a kal tawh avangin umm kan nau hma liana nen hianin ih kaikuang kap turin kan kal a tichuan ih nawlah sangha i vuang tlai chawhmeh tur tiin khang kan zawng ta a. Umm chuanin ih hrui kha hrui satliah mai pawh hi ni lo a hrui hei mawi deuh mai inking kual rul anga inking kual a mei lampang awm sa a lu lampang phek sa ang chi hi a ni ta a tichuanin kha kha ka ka sat chhum ta a bulah leh a ler lamah khan tichuanin. Ka ak ta a tikhanin lui hnarah hian kan chho zel a chung khang pawh chu kan la ta chuang lo a khang pawh chu kan hmuh zawh loh avangin. Aw lawk in khalai khan engtin nge a hrui awm dan kha i sawi chiang thei em? Umm a hrui awm dan kha chu hei rul inking kual S anga inking kual heti mawi deuh ang hi ni mai maw. Ih khatiang khan a awm a nih chu a lu lampang leh a mei lampang tur kha awm sa thlap ih suih mawi pawh ngai tawh chuang lo rawng hnawih a mawi nghal mai tur ang chi kha a ni ta chutiang chuan a awm tichuan kan chho ta zel a lui hnar zanah khan kaikuang kha kan kap ta a tin helai hi chu cut deuh hlek mai ang ih chuan inah kan hawng thleng ta. Tichuanin ih anmahni inah khan ka hrui lak kha ka theihnghilh leh ta a kan nu kha zing karah eh a ni lo ih a zan a zan kha han la leh rawh ka tia ka han lak tir ta a ni chuan thingkhawn chungah khanin ka pho ta ka pho ro ta a. Tichuan chumi hnu rei lo te thla hnih khat a liam tawh hnu khanin ni lo kar kar khat vel kar hnih vel a nih chu a liam ta khami ah khan ka ke zungpui kha an na ta em em a tikhan damdawi inah khan kan kal phei ta a Aizawl damdawi inah khan Z_M_C ah khan tichuan ihh damdawi inah khanin ka ke zungpui tin kha ihh min hleh sak ta a ni chuanin kha kha a rawn dam a hmasain ih englo chumi ah chuanin ka hrui lak kumah chuanin ih hetah ka ni pasal ka pu din a ih P_W_D_S_D_O khanin ka ni khan min rawn phone a ih hei P_W_D ah khanin i rawn thawk dawn nia min tia min hrilh sa a chumi hnuah chuanin ih ka ke zungpui kan hleh hma lawk zawk a nih chu chumi ah chuanin ka thawk tan ta a ni chuan a hnu rei lo te ah khan ka ke zungpui khat hleh ngai khan a awm ta Aizawl ah kan va kal ta a ni chuan Aizawl a kan va kal kha ka ke zungpui tin min hleh sak a kha kan haw phei a min admit lo a ni chumi ah chuan chuan a rawn dam ve leh kha ka ke zungpui kha tan ngai khan kan scooty tlukna ah khanin ke zungpui kha a pem hlek a nih chu tak te in ih chumi pem hlek a chu a lo nat sa avangin ih khami pem hlek kha dam thei ta lo a bel kang ang khan tikhan a awm zel ta maw khami kha a dam thei ta lo a kan tan tir ta damdawi inah khan chuti chuanin damdawi inah khanin kan awm ta a ni leh thla tak kha ka hriat chian tawh loh avangin sawi mai theih ka sawi mai thei lo khalai kha chu maw chuanin damdawiin a kan awm lai khanin kan awmpui kan uat ami pitar pakhat khanin ah min kawm ah kan titi nih ber mai chu ih kan titi naah khanin. Eng nge i natna i eng nge na a min tia a hei ka ke zungpui hi a na a ka tia chuanin hei a lo duk dum ve bawk nen khan ih ka pi khan pitar ti mai ang a a hming pawh ka hre chuang lo ang khua pawh ka hre chuang lo ta chumi ah chuan ka fapa a ka tupa ka tupa pawh. Hetiang ang deuh hianin a awm a umm thing man a nia tia maw ani ani chuan thing chuan a thinga kha kan va kit a a dam leh mai a ni tih a ni. Chutiang ang eng emaw ramhnuai atangin hrui eng emaw thil piang sual eng emaw deuh te hawn i nei lo hawn i nei lo maw min ti ta a ni. Chu chu aw. Hawn hawn e ka ti a chumi lai tak chuanin kan nu hi umm Aizawl atangin Aizawl atangin Hnahthialah Hnahthialah sum ngaihtuahin a haw phei ta a ni. Aizawla ka awm kar a kan nu va haw zawk kar khami inkar taka kha keimah hian hriat chian ka hriat chian vak loh avangin kan nu hian han sawi sela ka lai taka kha ani hian a hre chiang zawk ang. Damdawi in atanga pawisa ngaihtuah tura ka hawng phei kha 12 velah hian in ka thleng a tah chuanin kan kawm kan kawm chhak a kohhran upa patlana chu chu a rawn kal nghal vat a e tawngtai a awm zui in ngai ka tia ka rawn lut tawngtai a ngai a rawn tia e ka tia ka nu hi a lo awm bawk a chuan tah chuanin ah a natna kha artery block tih an lo hmuh chhuah tawh avang khan hrui kha ih a artery block a nih avang khanin vein velah khan khan chan tir a ka ngaihtuahna khan pawnah khan chu a hrui rawn hawn a chu a la awm nge awm lo tih khan ka va en hmasa phawt a nih chu chuan ka va en kha a lo la awm sia a lo ro vek tawh maw chu a hma pawh khan ka lo chik ngai lo ta mahse vein a nih avang khan hei ka han khai lut kha vein ti tet tuat Hei thisen zam kal ang hi a lo awm tluat si kha ka khai lut ta a kan kohhran upa bulah chuan enteh patlan vana natna hi artery block an tia thisen in block a ni sia a hrui rawn hawn nen hian a in zul zui thei dawn viau in ka hria ka tia ka khai lut kha a mawi a han en a patlana chuan a han let kual a ah. A va mak ve mawle a inveh kual dan lah hi a mawi sia a inluh khalh dan lah hi ka hrethiam thei lo te a khai a tikhanin a han en thin a patlana pawh chuan a hmanlai thil deuh hi kawk mahsela ih tunlai kan ih kristian na nen pawh hian inkaihhnawih chin hi a la awm ve tlat a mak tak a ni a lo a ti ve a nih chu maw chuan hrui chu kan dah a ih ka thiannu kha a lo leng phei bawk a nih chu e thlalak a van chak awm em a tia mak leh deuh mai chu tumah an thla la hman an awm lo a nih chu maw hrui kha chuanin tlaiah khanin golden card te siam kan ngaih vang khan ka tlan chhuak ta a ni ka ni saipui te S_D_O te inah khan ka han lut kha ka ni bulah khan ka sawi ta bawrh bawrh kha. Ka ni khanin aw ngawi rawh i pu a lo haw hunah a tia ka pu din a kha dar kua velah ro a lo hawng a chu tlaia dar thum a ka chhuak a zan dar kua inah ka hawng chauh a nih chu maw chuan ka pu din a khan a mak em mai chu hrui chu ih ma hlim lo keng chho la thla ka lo la nge a ti ve leh ta a nih chu maw chuanin. Kha kha nia thawh tanah daih ka kal leh dawn a hrui chu in inah ka lo khai chho ang a thla chu i la dawn nia ka ti ve mai a ni chuan an inah te khan chaw ka ei nghal a tikhan engtin tin maw ka kal leh na tur te kha min zawt a kan inbe bawrh bawrh kha ka hawng thla kha inah khanin ih tleirawl ho khanin ih an lo hal ral tih kha kan hre si lo kha ka pa keima pa hi pa hrui hmu ve duh em ka tia ka han la tur kha a lo awm ta si lo kha khawnge ka tia hei hemi in hi an sak lai hianin. Tuna kan inluah lai in an sak lai hianin a satu te tleirawl ho khanin Lalpa vana ti taka tinna tu chu tih kha an lo hal ral a ni awm e a kang bung tawi te te bak kha lo awm lo nih chu kha kha an lo hre lar a tawngtai na ah te khan an lo puang a mak leh deuh zel chu chu S_D_O pawhin thlalak ka duh a tih kha a la leh hman ta tlat lo nih chu maw chuan a thla a pum a thlalak khan awm lo hrim hrim a nih chu. Chuanin tikhan tawngtaina an rawn puan tak zel avang khan kohhranah te an lo hre lar ta kha tikhan kan rawn lar ta hluai a tikhanin ih facebook ah te whatsapp ah te khan an lo kan lo lar ta a maw khatiang kha a hrui lo lar chhuah dan chu kha kha a nia ih a hrui a thla taka kha a puma thla lan lo awm lo a a bung tawi te te thlalak kha chu an rawn post neuh neuh ta maw khatih lai khan chu chu hrui rawn lar chhuah dan deuh chu a nia chuan kan hospital ah te pawh khan an lo hre vek ta maw. Kha kha Mizoram chhungah kha a lo lar a whatsapp ah khan an rawn post ta sup sup kha ania maw chu chu hrui a hrui lak chung changa ah ih a lo lar chhuah tak hluai na chhan chu a ni berin ka hria. Ih Aizawl atanga kan nu haw phei Hnahthial atanga haw phei kha ih thawh tan nia. a rawn phei leh ta tichuanin ni hnih khat kha Aizawl ah khanin zan hnih khat kha kan awm leh a kan haw phei tur kan chhuah tur thu te kha an lo hria a kan khawtlang hruaitu te leh kan ih a kohhran ho te pawh khan min lo tawngtai pui a khalaiah khanin lawmthu ka sawi nghal ni sela tichuan ah. Khatia kan haw phei Aizawl atanga kan haw phei kha ih kan veng helai yma te leh ih kan hruaitu te yma hruaitu te leh ih kan S_D_O te te khanin ih an lo hriat avang khanin ih a hruia chu zuk kal a zuk pawh chhiat tur a ni tih khanin mipui tam tak khan min lo hmuak teuh a tichuanin a lawmawm lutuk a a lawmawm rual khanin a zahthlak ang reng ka tia keimah chuan hei amaherawh chu tikhan min lo ti ve tawh si a ka ni te inah te khan tikhan vawkpui lu tarah khanin ih Hnahthial kan rawn thlen dawn saw mi P_L_D te in bul vel chiah sawn in ka hria kawng metal hi an lo awm a vai ho hi chumi ah tak chuanin kawng min lo block a hei kan rawn thleng tep a vawkpui lu tarah min lo phone a kan S_D_O in ka pu in ih vawkpui lu tarah ih metal ho min block a kawng hei kan rawn tlang thei lo an tia chu chu ih an hma bolero khanin an rawn tlan a min rawn sumo atang khan min hlang ta a an inah te khan tikhan min hruai phei ta min phur phei ta an in atang khanin tikhanin motor khan tui changah kan chhuk thla a tui chang atangin nawl chu kan pan ta ang chu mipui an tam lutuk. Chu min thlen phei ni chuanin a hrui chu zawng chuan in chhuak nghal tih na. Aw chhuak nghal aw. kan chhuak nghal a tichuan ih min hetia kan chhuk thla kha nawl kan thleng thla kha min zawn ta a nih chu. Umm nia ka ka lai tak ka lo zawt ve lawk che khami hma khan lo zawng an awm tawh em? Aw awm tawh e hei ka naute ka fate ho ten an lo han zawng ve a marawh chu keimah in a awmna hmun tak kha leh ka lakna hmun taka kha eng nge ni hei ka theihnghilh a nih chu ka hre chhuak zo lo ih ka ngaihtuah tak ngial pawh ka mumangah pawh ka hre chhuak lo mang pawh ka mang thei lo maw mumang tal ka tum a mang tal te hi ka tum reng ka ngaihtuah nasa lutuk hi ih ka zuk khawi lai hmun nge niang ka tia mahse tikhan umm a let leh lawk ila helai hi ih Aizawl atanga min rawn phone khan Aizawl a kan awm a min rawn phone khan hrui awmna an zawn khan min rawn phone khan ti hian ka sawi a ih ka hrui lakna bul velah khanin hetah ih nghathal nghathal chhuihna tur mau pawh ka sah kha ka ti a kha ka mau sah kha chu an hmu ngei ka nghathal chhuihna pawh an hmu ngei amaherawh chu khami kha a vel leh a englo vel ang nge ka lakna hmun taka kha ka sawi theih loh vangin an rin zawn ta a nih chu ka naute ho khan. Chumi nghathal lawmna atang chuan a hla chuang lo tihna mi lakna chu i hriat danin. Ahh chu chu pawh chu ka hre chhuak zo lo a nih chu ka lakna lai tak chu maw ih tichuanin ih hetah khumi khami ka lungpui bulah khan ka suih a lungpui bulah khan mau ka phel a a bulah pawh dum a awm a khami dum bul lungpui bulah khan mau ka phel thlap a tiang chu pawh chuan hmu vek ih a lo zuk zawng hmasa chuan tichuan. Ih hetah chu tian let leh ta ila hetah chuan nawlah khan min zawn chho ta ka ho khan kan zawng ta an thei leh thei lo khan ka vak ve a nih chu ih lungpui bul atang te chuan ka vak chho va a hrui ka lakna kha mau ah in bat chho ngei khan ka hre si ih ka sah chhum kha a bul kha. Ih leiah khan kan zawng thin a ler pawh ka hmu tawh chuang si lo a a bul kha pawh kha ka hmu tawh chuang si lo a tikhanin tlai thim dawn thleng kha kan zawng ta a kan veng chauh pawh a ni lo ih veng hrang hrang a hnah thial khawpum a ni ang chu an tam lutuk te a ah mizo. Ram ti mai ang ah khutah US lampang atang te pawh hian an lo hre vek a mi an lo khawngaih a min lo tawngtai pui nasa lutuk a khami ah pawh maw tikhanin keimah kha ka na kha ka ih ka ke kha a nat em avang khanin ih mut pawh kha ka mu thei ngai lo va maw tichuanin kan haw chho leh ta. Inah khan kan awm a inleng te tikhanin ih an awm nak nak a ah lawmpui englo ih mi an kanna te kha pawisa te kha min pe a tikhanin mi khan fel khawp mai a ah lawmthu pawh hi keimah tak chuan ka sawi thiam lo kan nu hianin lawmthu hi a lo sawi zel a hei keilah khumah ka awm reng bawk sia ka kal thei lo ka ke kha ka rap ngam lo a. Tia ka lo zawt lawk che, chumi tang chuanin i bet deuh tawp tihna mi? Aw chumi tang chuanin bet ti ila aw ka ke zungpui an tan hnu khanin ka ke zungpui kha dam leh ta a ni. Ram te pawh ka chhuak a chhuak ve leh ta ih engtin tin emaw khan ka kal a ka bai chung chung khan ih. Aw lawk ka lo zawt leh lawk che, hrui chu tichuan in hmu ta lo tlang ta tawp tihna. Umm kan hmu ta lo a nih hi tun thlengin. Ve. Tichuanin ih ke zungpui kan tan a tikhan a lo dam hna kan thawk leh thei kha tikhanin ah kan thawk leh lawm lawm a a theih theih ang ang kha mahse hna hram lutuk te kha chu ka thawk thei tawh chuang lo a ah daivah leh eng emaw ka tia lui kal tih vel lui kal tih vel kha tiang ang vel kha ih ka ti ve leh thei saw saw a kan ti ve leh naw naw a tichuanin a hun a lo kal hret hret a kum sanghnih sawm pariat sawm pariat sawm pakua ami aw ka ke zung te u kha ih an na leh a kan tan leh a lung lei ah kha kha kan zuk tan ta a kha englo lai kha chu. sawi vak lo ang aw ih kan zuk tan leh ta a chuan chu pawh chu a dam leh a ih ka ke zung te kan tan chu dam leh a chuanin hna te kha kan thawk ve leh a a theih theih ang kha tichuan hun te a lo kal leh a umm sanghnih sawmhnih pahnih ning ka hria ta ih kum a hei ka hriatna hi chak lo a maw ih ka thil ka rilru awm ang pawh hi ka sawi fiah thiam lo a min lo hrethiam dawn nia tichuan ka kep ka ke zungte u kan tanna hemi ah hianin ih a rawn awm leh ta ka ke phah hi a rawn kang durh ta vek ka ti khanin a dum vek a chung kang alah hian kan tan ta chuanin chumi hnuah chuanin a rawn dam a dam hnuah chuanin ka ke ding lampang ih zungpui kan tanna lampangah hi a rawn na leh a ka ke phah ah hian kan tan leh a a kum tak hi ka chiang chiah lo ke phah ding lampang hi ih nikum march ni 28 ah min tan leh ta a tichuanin hei a lo dam chho va khanin ah ka taksa leh ka taksa ka rilru ka ngaihtuahna te hi chu ih ah fim vek a amaherawh chu eng emaw hetia an tanna a dam hianin a hnu rei lo te ah hian hmun dangah hianin a rawn hreuh leh zel a ka kut zung sei pirah hian a rawn hreuh leh ta chu chuanin ka ka tuar leh fan fan ta ka tuar hnuah nikum December thla ah khan min tan leh ta a chuanin chuan a rawn dam fel leh a hei ti hian tichuan hei tun ihh. February thla atang hianin ka zungte u ah hianin a rawn awm leh ta a hei hi kan la kalpui chiah lo a kar leh lampangah hianin eh mi tanpuina te kan dawng nasa em em a hemi zarah te ih an tawngtaina zarah te an na zarah te hianin kan kal leh thei dawn a hei ih a lawmawm ka ti em em a an chungah pawh lawmthu ka sawi ni se la. Aw hetah han let leh ta ila thing zum aw thing zum ka tih ih hrui hrui leh tuna i natna hi nangma ngaihdanah eng nge inkungkaihna nei niin i hre hrim hrim em lai kha. Khatia ih min han hrilh takah kha chuanin ih keimah kha chuanin ah hmanlai pi leh pu te ina ser leh sang an lo neih tawh thin a nih vang khanin han rin deuhna kha chu ka nei ih. Aw chuanin engtinge i ke kha a rawn nat kha tikhan ke zungpui atang khan a rawn tan ta a a awm dan taka kha ih tan ngai khawp ten a awm ta a nia kha tikhanin khalai kha engtinge a rawn nat chhoh dan a tawih ang deuhin nge a awm a engtinge khalai kha a rawn awm chhoh dan lai tak kha. A nat dan hi a sawi hi a har khawp mai a puan ina a hrut lek pawh hian a na em em mai a ka ke zungpui sir te ah hianin hei ih ke char meiling ina kan deh ro na ang chi deuh hianin a rawn ro rep tak te hian a rawn ro rep a ni. A thi tawp tihna mi a vun leh a tisa kha. Aw a chhung ih pawn te ah hianin a chhungril ah na lo ih pawn te ah hian a na a ni ih chumi chu puan pawh a sin thei lo a hrut hlek pawn a na lutuk maw tichuanin ih hemi a sirah hianin ih a a hnuah khan a hnu rei fe ah khanin eng nge ni thil var pep ang hi a rawn awm ta khami kha ka khei ka khei ta tin lut a niang ka tih avang khan a a hma pawn tin lut ah kan ngaih kha maw ih kan khei ta mahse tin han lut kha pakhat mah kha a awm si lo va tichuanin hetah umm ih a rawn a rawn na chho ta hnai tak te in a rawn pai ta a nih chu khami kha kan hleh tir ta kha nia damdawi inah khanin a tin a kha chun ih a rawn dam leh ah khanin amah ah kha chuan awm tawh lovin a ngai a awm tawh lovin. Hmun dangah ke zungpui ding lamah a awm ta daih a nih chu a inthlak a inthlak zel. Ih ka ke zungte ah a hmawr a awm chuan a dam chuan kan tan khalh a a dam chuan hmun dangah a awm leh a chuan umm kha kha kan tan a a dam leh chuan hmun dangah a awm leh a hei tunah pawh ih a chiang a hmuh theihin a awm a ih ka kut zung sei pirah a awm a an tan dam hmak a hei tunah hian ih a bulah a zungte u ah a rawn insawn leh a nih chu tikhan hmun hran hranah a hmawr apiangah hian a rawn intan zel a nih chu. Aw a mak hle mai a awm dan kha kha tunah i kut zung te u a rawn in tan leh a ni a kha kha eng nge zan lampang mut te a ti harsa em nge tuna an tan tawhna lampang te kha tah hian harsatna te nangmah a la siam che em? Umm hei ih ka kut zung te u hi tuna awm mek a hi a na khawp mai a nat chu marawh chu ih na chhawkna te hi a sang hi ka ei tawp mai a tramadol hi ih ka ei tawp a tunah pawh na chhawkna in min chhawk mek a ni a a hrehawm lutuk lo chuanin na chhawkna ka ei avang hianin ka mu thei zanah hian tunah chuan rih a na ih mahse han ei loh hi chuan hrehawm ve khawp mai tawrh hi ih. Na vet vet reng ang chi hi ni vang hianin ih a hrehawm lutuk awm ngaihna hi a awm lo thin ih kan cher tawk tawk mai a ni kan cher kawk kawk mai a ni. Aw hei a ram lam nuam ti mi nia ti hianin ram chhuak theih loh hian awm ta tawp mai chuan enge nangmah i rilruah te hian han sawk deuh nasa te a neih ve deuh hi ka ring deuh a enge helai kha ram han chhuah chak Zek zek na te i nei ve thin em? Ahh ram chhuah ram lampang a tui mi hi ka nih vang hianin eh ka that lai pawh hianin inah hian ka awm mang lo zawk a ramah hlir hianin buk hi keimah hian ka sa a ka awm a daivak mi ka nih vang hian tin daivak ka han tih ah khanin eh lenkhang ih te ka keng a silai nen tikhan ih. Lui sa lampang hlawhchham pawn lui lampang ka tih ang khanin ih a hlawhchham tak tak hian ka haw ngai lo a malsawmna hi ka dawng ve reuh a keimah hian ih nge tum ruhna te hi ka nei avang hianin ka thil tihna kawng tin rengah hianin Pathian malsawmna hi ka dawng reuh a sa te hi ah kan kap ve leh zeuh zeuh thin a nuam ram chhuah hi chu maw ih kei aia chak hi chu an awm in ka ring lo sawrkar hnathawh ai pawn ram chhuah hi chu ka chak zawk a ni a kha ka hriat thiam pui khawp mai che a hreawm dawn khawp mai a tichuanin engtin nge hei pa ber a ni a eizawngtu ti hianin awm chho ta a ni a engtin nge ei te in zawn chhoh tak nu hianin Eitur lampang hi a dap chho ta nge ni a khalai kha mian hrilh leh thei chuan. A ni mai ni mai e a pa ber te chhungkaw pa ber te han theih loh a han bawk sawp tak ah hi chuanin ih ih retheih te pawh hi a lo zual lo thei lo va ih harsatna te hrang hrang te kan lo nei lo thei lo a ih. Kan nu hianin a rem rem ah te hian a inhlawh ve a a kur a tai hianin ih hna hi a thawk tawp mai a ni ih a a mawng te hi a zang a taima a kan nu hi chu ih keimah hi ti hian min ti ve thin a aw hetia i awm kher kher hi chu a pawi em mai kan rethei phah lutuk te hi a ti thin a amaherawh chu kan duh dana awm bik kan ni lo a te hi ka ti ve ringawt zel a ih tikhanin ah ni e ih kan nu hi ih ani pawh hi. Mi hian an duhsak a inhlawh fakna tur te a awm hianin ih Mahlimi hi an ti vek a tun thleng hian ih hlawhfa ah hian sawm ber hi ania helai vengah chuan ti mai ang ani hi a mawng te zanga kut te hi a rang a ih kan nu hi a fel em em mai a ka fak khawp mai. Ih kan nu hi ka nei lo ang tih hi hlauhawm khawp mai. Aw nia hei chanchin ka hriat dan hianin ih amah hi paharh vang tak a nia a tawrh dan te hi thiam khawp zawk mai a an tia ah anih pawh ka ring a hei ka en che hianin umm. tuar thiam viau pawn ka hria lawmawm khawp mai a. Aw nia ah amah hi hei tawngkam hi duh angin a thiam tawk lo a amaherawh chu ah tihian kan duh tawk chho dawn mai ang a lo ngaithla tu zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi a amah pawh hian lawmthu sawi duhna a la nei a ah heng te hi kan ngaithla leh ang a tichuanin tun chung kan video atan chuanin kan duh tawk phawt dawn a ni aw. Awle ka lawm e umm he ka natna chungchangah hianin lawmthu sawina tur tam tak a chhiar sen loh sawi sen loh hi ka nei a chuvang chuanin lawmthu tawi tein rawn sawi ve ka duh a hei ka natna chungchangah hianin eh kohhran te leh ih khawtlang te a hmasa in kohhran te min tawngtai pui na ah te ahh leh mimal min tawngtai pui na ah te lawmthu ka sawi ni sela tichuanin khawtlang hruaitu te leh ahh a bik takin ih ka pu te ka pu dina te a chhungkua chungah hian lawmthu ka sawi ni sela tichuanin hmun ah hmun hrang hrang atang ten ahh ih hmelhriat loh ah tam tak te hianin sum leh pai tam tak ten min rawn vur thin a ka lawm em em a an hnenah pawh a lawm thu ka sawi bawk ni sela tichuanin umm ah helaiah bang lovin kan kohhran ih baptist kohhran te leh seven day kohhran te ih. Banglo a min tawngtai sak puitu te ih an ni a an chungah hian lawmthu ka sawi bawk ni rawh se chu chu. Awle aw tikhanin kan duh tawk dawn anga ah amah hian chanchin tam tak la nei a ram vak thin mi a ni a a tul a nih chuanin ah tun lovah te pawhin inkawmna hun te a la awm turah ngai ta ila a tha ang e tun tum video tan chuanin. Duh tawk leh phawt dawn ni aw.